Thihna maksak tak a lo thlen tawhna hmun, thuruk ril tak, rei tak a lo inphum ruk tawhna in hi a awm thin a, a tawng fuhtute chungah thuruk vawngtu thlarau thinrim chu a che thin. Tun chuma kan ngaihthlak tur pawh chhungkaw pakhat an duhthusam ina cheng tur emaw inti mangchhia a an luh tak dan chanchin a ni a, hei hi Summer Wind Mansion, Bang inhung chhunga hremhmun awm chanchin i la hriat loh tur a ni. Summer Wind Mansion tia miin an hriat lar tak tur in hi Wisconsin-a awm niin kum sangkhat zakua 16 a sak kha a ni a. A hun laia US Secretary of Commerce Robert Lamont a sak niin Lamont Mansion tih a ni thin a. In lian leh nuam tak a ni a, chimney pathum lai a awm a, mikhual thlenna tur pindan nuam tak leh basement lian em em mai a awm bawk a. A sirah chuan an chhiahhlawhte chenna tur building lian vak lo sak a ni bawk a. Mahse, a tir phat atangin thil dik tawk lo a awm nghal. A in awmna hi a fal em em a, a panna kawng a chhe em em bawk. Vur a sur duh em em a, vur sur ringawt pawh chu buaina tham a ni. An luah luh kum atangin chhiahhlawhte zingah chuan sawi neuh neuh a awm nghal a, thla lang tlang thei an tih chuan a ti buai nghal. In hnung lam huan atangin thla pakhat chuan chhiahhlawhte chena quarter lam tukverh chu a rawn thlir reng thin a. Mahse, an sawi an sawi chung pawhin Mister Lamont-a chuan a awihsak duh ngai lo va, an suangtuahna emaw thil an hmuh sual vel mai mai a ni a ring thin. Mahse, tlai khat chu khua a vawt em em a, amah ngei pawhin thil tawn nei vein a chhiahhlawhte thil sawi awih tu dik tak a nih ve phah ta a ni. An inchhawng hnihnaah a nupui nen chuan zanriah an kil dun a, chutih lai tak chuan an inhnuai basement kawngka insawi vak vak thawm chuan a ti buai a, basement ah chuan tumah an awm dawn lo tih hrechiangtu ve ve an ni. Mister Lamont chuan misual an ni thei tih hriain a pistol lek va chung chuan inhnuai lam chu a pan thla a, a hnaih ta hle tihah chuan kawngka insawi vak vak pawh chu a tawp ve mai a. Mi a zu hmuh in beisei em em in Mister Lamont chu a chhuk a, a lo reh leh diak mai chuan a ti hlau mah zawk a. Mi an awm leh awm loh chian tur hrim hrim in basement thim leh reh ruih mai ah chuan a kal kual vel a, nuam chu a ti chiah lo. Engmah hmuh tak lovah chuan inchung lam pan chhoh turin kawngka chu a pan a, mahse a hma zawn takah chuan mi pakhat hi a rawn lang nawlh a, mihring damlai a ni lo tih hriat takin Chu pa chu a lang tlang vek. A phut nasat em avangin Lamon chuan vawi hnih a kap a, thla pawh chu a bo ve leh nghal. A hnuah midang chu endik turin an kal ve leh a, tumah an zu hmu lo va, silai mu thar lam pahnih bak danglam hmuh an nei lo. He thil a thlen hnu hian Lamon chhungkuate chuan awm rengna tlakah ngai lovin an chhuahsan a, kir leh tawh ngai lo turin chu in chu ruakin an kalsan ta a ni. Kum eng emaw zah luah lovin a awm char char a, an dah hlui rup tawh. An ti ral chuang lo va, kum sangkhat zakua 48 a Mister Lamont thih thlengin an ta a la ni a, a thih hnuah an ti ral chiah. Mi in an lei a, mahse an luah ngam lo avangin an hralh chhawng leh zel a, neitu an inthlak kual hrep hnuah Mister and Missus Kiefer te nupa chuan an lei ve a. Kiefer chhungkua chuan an duhthusam in an hmu ta ah ngaiin an hlim em em a, an phur hle. Mahse an han luah lut ta cheng a, an phurna leh an hlimna chuan a daih rei lo. An inchhungah chuan thil mak tak tak an tawng tan a, thawm hrilhfiah theih loh, thil chum ri bur bur ri tih ang reng te hi an hre thin a. Chhun leh zan pawh thliar lovin kil tin atang hian thawm chu a rawn awm thin. An mit sirin hlimthla ni awm tak phe zawk zawk an hmu thin a, thlir rengtu an awm nia hriatna an nei thin. Thil fel lo a awm ngei nia hriain anni chhungkua pawh chu an cheng rei ngam ta lo va, an bungrua leh engkim hnutchhiahin an chhuahsan ve leh nghal a. An bungrua te an lak tel chuan thlarau sualin a umzui an hlo avangin engmah an la tel ngam lo niin Missus Kiefer chuan a sawi a ni. Tiral chuang lovin hun eng emaw chen chu a ruakin an dah leh ren rawn a. Hetah hi chuan khawmite zingah pawh a lar tawh hle a, in hrang tia hriat lar a ni tawh a, tumah in lei leh luah enah pawh an en tawh lo. Kiefer chhungkua hian thil pangngai lo tawng ve nasa viau mah se, he ina chhungkaw cheng tawhte zingah chuan a vannei ber leh a tawng tlem ber an ni. Kum 1969 a lo her chhuak a, Ginger Hinshaw chuan a thian pakhat a tlawh a, a thian chuan in hrang chu tlawhpuiah a sawm a, ani pawh chuan a lo pawm ve mai a. Tichuan Summer Wind Mansion tia an vuah tak tur in chu an va hmu ta a ni. A sawi danah chuan a han hmu chiah chu khawngaihna in a khat nghal a, chu in chuan a koh ni hian a hria a, inzawmna an nei tlat a hriatna a nei. Chu in chuan a thlarau hnenah chhan chhuak turin a ngen niin a hria a, chu ina chen chu a chak ta hle a ni. A pasal Arnold hian construction company a nei a, an in va en chungchang vel chu a pasal hnenah chuan a sawi ning thei lo va, a sawi ngun em avang chuan a pasal nen chuan en turin an kal dun leh a, an a chei that nan engzat vel nge an mamawh ang tih vel en dik tur chuan an kal a, Arnold pawh chuan chu in chu a duh ve hle a. Chei tha deuh se an chhungkaw tan pawisa pei punna tha tak a ni dawn niin a hria a. A hmun a rem bawk a, an fa parukte seilenna atan pawh duhthusam nia a hriat avang chuan lei chu a rem ti ve ta a ni. Tichuan man man tak chuan an lei ta a, an han chei tha vel chhin a. Mahse chu in an hmuh dan chu a inang lo tlang hle. A nu leh pa te ang lo takin an fanu kumkawmi April chuan an inthar chu a ngaina lo hle a, nuam tih loh rukna riau a nei a, a hlau deuh tlat. Awmna chi ah a ngai lo va, a awmdan pawh chu a hrilhfiah thiam bik chiah lo. Naupang chhia tan chuan hmun thar chu a ngainat awm chiah lo thin a, a nu te pawhin hmun thar a nih avanga tlang nel lo anga an ngai mai. Mahse a hnu zela thil thleng tur an ngaihtuah phak loh vang a ni. Kar khat vel an chei that hnu chuan an insawn lut ta a, Ginger chuan nuam a ti em em a, inhlui han chei that vel chu nuam a ti em em a, eng rau emaw chang ang mai hian a awm a, a at in a at chil a ni ber. Thing hmanga siam bungrua te milh tur chuan rawng hrang hrang 11 lai a en chhin a, a ropui thin dan ngaia ropui tir leh chu a tih tur makmawhah a ngai a ni ber. Hetia phur taka Ginger-in in a chei lai hian a pasal chuan a in thar chu a ning tan a, a ngaihven lo tulh tulh a, a hma ang khan a ngai thei tawh lo. An in a ngainatna a tlem tulh tulh avang chuan a chhungte laka chang pawhin a inla hrang tulh tulh a, amah pawhin a awm dan chu mak a inti a, a tirah chu in chu a duh em em kha a ni a, chuti taka ranga a ngaina lo leh mai chu hriatthiam har a ti ve hle. An in ni lovin ina bungraw hlui te chu a ngaihven ta zawk a, zanah pawh mutna chang hre lovin zan rei tak tak thlengin a zir kual thin. Hetih rual hian thil eng emaw mit a hmuh theih loh hian a tibuai thin a, a thil tih te a tih chhunzawm loh chuan a chungah thil rapthlak tak a thleng dawn ni ang tlat a hriatna a nei thin a. Hetih lai hian Ginger-i chuan a hnathawh chu a chhunzawm reng a, a pasal awmdan pawh chu a ngaihven em em lo. Hun a liam ve zel a, muangchangin an chhungkua chuan an inchhung ngeiah chuan thil mak tak tak an tawng chho a. A tirah chuan thil ho te te a thleng a, an bungrua te an dahna hmun atangin a bo a, a hnuah hmun dang daihah an hmu leh thin. A aia nasa zawkin a thleng chho zel a, an mit hmuh lai rengin chair te hi amahin a rawn tawlh sawn ringawt thin a. A chang leh dawhkan chungah te lo awmin bangah te a lo awm leh ringawt thin bawk. Khawi hmunah pawh awm se, eng thil pawh ti se, pindana an awm lai pawhin thlir rengtu an nei ang hian an inhre tlat thin a. An mutui lai hi tap thawmin a kai harh thin a, mahse a tapa chu an hmu ngai miah lo. Tap thawm an hriat dan chu eng emaw in naute chah dan a zir hi a ang ber a, naute tap tak tak phei chu a ang chuang lo. Mihring tih a ni lo tih a chian em em na chu an inah chuan nausen an awm lo va, an chhungkaw member thil tih chu a ni thei lo. An kalna apiangah pen thawm hian a zui ziah thin a, mahse engmah hmuh an nei ngai lo. Mak deuh mai chu an lu chungah te pen thawm chu an hre daih thin a, bangah te kut thla leh ke thla a lo awm leh ringawt thin bawk a. Kumkhua a an chenna tur in nia an ngaih a, kar eng emaw zah an chen hnu chuan Hensaw chhungkua te chuan he khawvela mi ni hauh lo thil chu an tawng ṭan a. Pa ber Arnold pawhin ni dang zawng aiin a chhungte chu a hlat tawh a, a inla hrang tlat tawh. A hma anga pangainat awm leh nelawm kha a ni tawh lo va, a mizia chu a inthlak danglam hlawk a, tunah chuan Pathinchhia, thinrim reng mai leh hlauhawm em em a ni tawh. Thil ho te te pawhin a ti thinrim chiam thin a, a thinrimna hrikthlakna tur a zawng thin. A rei tulh tulh a, a sual tulh tulh mai a ni. Vawikhat phei chu an ran khawi pakhat raccoon hi a bo a, a thin a rim lutuk a. Zan thim pawh sawi lovin a fate chu an inbul ramhnuaiah chuan tirh chhuah a tum nghe nghe a. Mahse, ramhnuai hlauhawm tak a nih avang leh zan a rei tawh avangin an nu chu a lo inrawlh vat a, a chhuah tir lui em lo va. Mahse, naupangte hrem nan chuan amah ngei chuan raccoon chu a zawng hmu a, an mit hmuhah ngei a thah sak hmiah mai a ni. An inchhunga thil thleng thin chu rapthlakin tawrh har tulh tulh mah se, Ginger-i chuan in pangngai taka siam a tumna chu a la bansan duh lo va, thil mak tak tak thleng te chu a hai der lui tlat. Vawikhat chu a thiante chhungkua hun rei taka hmuh tawh loh te chu chaw eiah a sawm a, a tirah chuan engkim a pangngai vek. Mahse, Ginger-i chu eitur la turin choka lamah a kal a, chutih lai chuan a mikhualte chu inlengkawmna pindan lamah an lo thu thung. Eitur plate a chawi kang chiah tihah chuan che thawm ring lutuk lo chhuak thut chuan a ti phu zawk a. Eitur lam pawh ngaihsak tawh lo chuan a che thawm hriatna a mikhualte awmna lamah chuan a tlan phei a. Chutah chuan an vaia hmaah pa pakhat thla chu a lo ding reng mai a, an mit ngeiin an hmu. A lang tlang vek a, mihring dam lai a ni lo tih chu a chiang hle. A hmel pawh chu a invuah mumal lo va, a mikhualte chu hmanhmawh takin an tlan chhuak a. Summer Wind Mansion-ah chuan an kal tawh ngai lo mai ni lovin Ginger-i ngei pawh chu biak pawh an be duh tawh lo hrim hrim a ni. Ginger-i chuan rinhlelhna a lo nei ru tawh thin a, ringhlel deuh ring ngam chiah si lovin a awm reng a, tunah chuan a hlauh rukna chu a hma ngeiah finfehin a awm ta chiah. Leilung thil ni lo an hmachhawn mek tih chu a hrethiam ta a, mahse tihngaihna vak a hre tawh bik lo. Arnold lah chu a thinchhiatna a zual tulh tulh a, thil tul lo deuh deuh chu mi a ang maiin a buaipui a, tunah chuan ramhuai luh chilh ang chiahin a khawsa tawh a ni ber. Thla hnih chhung lekin Arnold chu a aa ti tih tawh a, a tla chhe vek bawk a, hnathawhna chang a hriat loh avangin a sumdawnna pawh chu a hlauh phah hial a ni. An chhungkaw sum neih sa ang ang chu in lei nan leh a chei that nan an lo hmang vek tawh si a, a chhungkua te pawh chu a chan tan mek a ni. A fate chuan an in chu an chhungkaw ti chhe tu ah an ngai a, intihhlum an tum hial a, thleng em lo mah se an kum naupan zia ngaihtuahin a rapthlak tak zet a ni. Ginger pawh chuan an in chu nuam a ti tawh lo a, ramhnuai chu tawm bo nan a hmang a, an inchhunga mut ai chuan ramhnuaia mut mai pawh chu a thlang tawh zawk a, an inchhunga thil thleng chuan a ti hlau ve tak tak tawh a ni. Mahse, thla a lo sik ṭan a, pawisa an nei tawh si lo avangin an ina gas leh electric connection te chu an tih tawp sak vek a, rethei takin dam khawchhuah tum chuan an bei ve chang chang a, Tuite pawh luia an chawi a ngai ta hial a ni. An ina thil hlauhawm thleng thin leh an pa khawsak dan maksak tak tak te an tawrh bakah thlasik tual chhuak tur chuan an theih tawp an chhuah a, an awmna lai hi a vawt em em a, an mutna zawng zawng pawh an meichhemna bulah chuan an sawn vek a, mei ai chungin an mu thin. Thing tuah tur pawh an neih loh avangin an bungraw neih ang ang chu eng anga to pawh ni se an hal zel a, dam khaw chhuah a ngai miau a ni. A room a thing te mei tuah atana an lakna lamah April chuan thil mak deuh mai a hmu chhuak a, thing phel an han kar khawh chuan ruh ro a hmu ta mai a, ruh ro vek a ni tawh a, a mitmu pawh a awm tawh lo. Mahse a lu ah chuan sam tlem a zawng a lo la bet ve chang chang a. Chutah zet chuan Ginger chuan engmah a hai der lui thei tawh lo. A fate nunna thleng pawhin hlauhthawnawmah a dah tih inhrethiamin a chapo vehna zawng zawng sawmkhawm chuan khawvawt hnuaiah harsa takin a tei chhuak a. An thenawm hnai ber te inah chuan kalin phone a va hman sak a. A pa te chu biahin an dinhmun zawng zawng chu a sawi ta vek a. A tukah chuan Ginger leh a fate chu a pa chuan a rawn chhan chhuak ta a ni. Arnold pawh chu rilru lama harsatna nei te an enkawlna ah dah a ni a, Summer Wind Mansion chu an dah ruak leh ta. Chhungkaw hlim tak an lo suangtuahna te chu a keh chhe ta vek a, pa ber hi an hmu tawh lo mai ni lovin a chanchin pawh an hre chhunzawm tawh miah lo a ni. An in chu mi thar hnenah an hralh ve leh a, engkim a tawp vek tawh tura an ngaih laiin bung thara inṭan dawn chauh a ni reng si. Ginger chuan a hnu fe ah in hranga awm anga a inhriatna te chu a bo a, thil hmu chhuak tur leh zir chiang tura thil mak tak tawng nia inhriatna a neih thu a sawi chhuak a, thil thleng te chhui chhuak tura kha ina cheng angah khan a inngai leh hnuhnawh a ni. A pa te ina an kir leh hnu chuan engkim a bul atanga a tawp thlengin thil thleng chu a hrilh fai vek a, mahse a pa chuan engmah lo awih lo. A nupa inkar chhia chu a awi a, mahse a chhiat chhan chu thil pangngai lo thleng vang a nih a ring lo. Kum sangkhat zakua 72 a ni a, Ginger leh a fate chu a pa te chenna Ontario, Canada ah chuan an cheng tawh a. Ginger chuan paranormal lam a zir tha leh a, lehkhabu pawh a tam thei ang ber chhiar a tum a, an inhlui a thil thleng kha hrilhfiahna a zawng a ni ber. Khainah khan eng thil pawh thleng se kir leh tawh lo turin a intiam a, mahse a pa chuan a ngaihven em em a, a fanute inhlui chu a rilruah a thi thei lo. Ginger-i hriat loh chuan a inneitu thar te chu kawm a tum a, inneitunu Pi Marie chu be pawpin an inhmu a, chu in a lei hnu chuan Pi Marie pawh chuan tawn tam tak a nei a, chen pawh a cheng ngam bik lo va, a hralh thei lo bawk. Chu in chu a fapa sipai bang nen chuan an va tlawh ve leh a, mak tak maiin Ginger-i ang chiah khan chu in chuan a hip tlat a, an insak dan mawi em em te chuan a bual a ni ber hian a lang a. Chu in chuan ruah sur hnuaia uite vak vai ang mai hian enkawltu leh duattu a mamawh nia hriatna an nei tlat a, an pafa chuan inrawnin chu in chu an lei ve leh ta a, mahse Ginger-i ang chiah tho khan hlimna a thlen lem lo. Ginger-i unaupa Ray Junior chuan in sak that hna chu a thawk tan a, construction company tam tak hnathawhpui turin a sawm a, mi hrang hrang a be kual a, mahse an hnathawhna tur in an han hriat chuan an lo hnial zel a, tu maina hna an thawhsak duh lo. Chuvang chuan Ray chuan amahin hna chu a thawk ta tawp a. Hna a thawh ṭan aṭanga ni rei pawh a liam hmain ni khat chu tihchhaihtu a tawng ve tlat mai. Hemi hnu hian Summer Wind Mansion-ah chuan a kal duh ta miah lo va, a lam hawi zawnga zun pawh a duh tawh lo. A sak ṭhatna hmanrua zawng zawng pawh chu a ti chhe vek ringawt. Mahse a pa bulah chuan a thil tawn hi a sawi chhuak duh rih lo. Pa ber lah chu a la phur em em a, Summer Wind siam that dan a ruahman te chu phur takin a la sawi hur hur a, mahse Ray chu a zam hle tawh. Ray chu amah ang a ni tawh lo, a kut tin a seh reng a, a pangngai lo chhoh ve tulh tulh. Ginger chuan puih tumin dawi mut a tum a, Eng thil emaw chu a buaipui. Mahse, light phe zuk zuk leh a hma a thil thleng ang chu a rawn thleng leh tan a, thli vawt deuh hi a rawn thaw leh vuk vuk a, Ray-a aw thleng chuan a inthlak danglam a, putar aw ang deuh hian a chhuak a, Ginger-i biakna chu a rawn chhang. Ka chak a, ka fate hi an chak lo. Nangni hi in chak lo va, kei erawh ka chak. Ka upa tawh a, fa pasarih ka nei. An chak loh em avangin ka hmusit vek tiin a rawn tawng chhuak. Ginger chuan a control theih loh tur a cho chhuak tih a inhria a, a tal buai zo vek. A thil tih chuan awmzia a nei lo. Hlau deuh chung chuan a unaupa taksa chu chhuahsan turin thu a pe ringawt a. Thil chu a rawn pangngai ve leh mai. Rei pawh chu a rawn harh chhuak a, a lu a na deuh tih loh chu thil thleng kha engmah a hre lo. An pa ber pawh chuan thil thlen dan chu mak a ti em em a, Rei chuan fa pawh a la nei lo hrim hrim a, a thil sawi chuan awmzia engmah a nei lo. Tichuan Rei chuan Summer Wind-a thil thleng leh a kal duh tawh loh chhan chu a sawi chhuak ta a. Hallway pakhatah hmun a phiah lai chuan aw hi a hria a, amah chu a rawn ko a ni. Aw lo chhuahna lam nia hriat chu a pan a, Chutah tak chuan silai puak ri vawi hnih a hria a, silai powder rim pawh a hre pha a. Sipai indona a lo tel fo tawh a nih avangin a rim hriat chu a hai lo chiang hle. Rim a hriatna choka lam chu a pan nghal vat a, a han enkual vel a, eng thil mah hmuh a nei mai lo va. Chu inah chuan amah lo midang an awm lo tih pawh a hre chiang. A enkualna lamah chuan basement kawngkhar chu a hmu a, silai muin a denna hnu hma chu a hmu nga a hmu nghal a. Silai mu hnu hma chu hlui hle tawh mah se silai powder rim chu a la hre thei. Mak a ti em em a, let leh tura a inher chiah chuan a hma zawn takah hlimthla chu a rawn inlan a, pa upa tawh tak. Hmel pawh nei mumal lo hi a ni a, a hlau lutuk chu a motor lam panin a tlan nal nal a, a tlan chhuak ta a ni. A fate thil tawn te chu a han remkhawm a, pa ber pawh chuan a awih ve ta deuh a. Thla hian biak a duh a, sawi duh a nei nia hriatna chu a nei a, eng thil nge ni ta ang? A pa chuan Ray a tih ang chiah khan Ginger chu dawi mu ve chhin turin a hrilh a, tichuan thawk leh khatah pa ber chu Summerwind Mansion-ah chuan a lo awm thut a, basement lam chu pan thlain a en kual ve a. Amah hiptu leh control tu awm ni hian a hria a, a zui zel tawp ringawt. Chutah banga lunghlui tawh tak phenah chuan bawm thuh ruk hi a hmu ta a. Bawm chhungah chuan ram lehkha kum 1767 a mi chu a hmu chhuak a, Jonathan Carver tih hming hian a hming a sign hnan bawk. Reiloteah chuan pa ber chu a rawn harh chhuak a, chutia dawimutna hmanga Summerwind nena inzawmna nei hming an han hmu chhuak ngawt mai chu mak an ti em em a, chu hming chuan thil mak inthup chu a hriat chhuah tir ngei an ring. An chhungkua chuan tangrualin library lam pan chuan an chhuak dial a. Chutah chuan Jonathan Carver chu kum 1700 chhoa explorer pakhat a ni a. A hnathawh that lawmman atan ram zau leh nuam tak pek a ni a. Chu chu tuna Summerwind awmna ram hi a ni tih te an hmu chhuak ta a. Mahse, a thih hnuah a fate chuan an ram lehkha chu a awmna an hre lo va, an ram a ni tih finfiahna an nei thei ta lo va, an rochun thei ta lo tih chu an hre chhuak. Khainah khan kir tawh lo turin an intiamna a, Ginger leh a nuchapa te chuan basement-a lung karah khan ram lehkha kha a awm tak tak em tih finfiah an chak ta tlat a. Thlarau chuan ram lehkha awmna vel chu rawn hriat tir a duh a nih an ring ta a ni. An hmuh hlauh chuan thlamuang taka an awm theih tawh an ring a, tichuan lehkha zawng tur chuan an kir leh. Hlau tak chungin Summerwind-ah chuan an kir leh a, basement lam chu an pan hmasa ber. Dawi mut a nih laia an pa in a hmuhna hmun chu an han en a. Lung inrem te chu an la thla zel a, an pa in a hmuh ang chiah khan kua an hmu. An phur em em a, mahse an phur rei lo. Chu kuaah chuan an beisei bawm chu an hmu lo. An beiseina bera an hmuh tak lovah chuan an inchhung kil tin chu uluk taka dap an tum ta a. Mahse theihtawp an chhuah chung pawhin bawm chu an hmu lo. An duh em em zawhna chhanna chu an hmu thei ta lova. He Summerwind phena thuruk inthup hi hai chhuah a nih thei an ring ta lo va, beidawngin kir leh tawh lo turin chu in chu an chhuahsan leh ta a ni. Chu in chu a chang leh luah lovin a awm reng a, an hralh chhawng kual char char a, kum 1988 a ni a, zankhat chu thlipui leh ruahpui a thawk chiam a, Jack chuan Summerwind in chu dengin a kang che vek a, chatuan atan a thuruk chu a inthup hlen dawn ta a ni. Tunah chuan a sak nana an hman lung thenkhat bak hmuh tur a awm a rinawm tawh lo va. Tun hnuah researcher te chuan he ram hi hmuh a zirchian tumin an zawng thin a, mahse a awmna tak an hre thei lo va, an zawng chhuak thei tawh lo. Eng pawh mai chu thuruk zawhna chhan theih loh a ni reng tawh dawn a ni. Awle tun tum atan chuan khati zawng kha ni leh rih phawt a, a tawp thlenga min lo ngaihthlak sak avangin ka lawm em em a. Ka video te i ngainat zawng a ni a, ka channel hi min la subscribe sak lo a nih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak ve dawn nia. Chuan video lo chhuak leh zel tur te pawh min lo ngaihchan sak zel dawn nia.